midang te thatna hmutlat thin tu thinlung chu amoi ber fo thin episode masalama kha Northern Dragon King hian a fing hle ni in ein ngaya a tharau then khat thupin ataksa chu sawen a refine tira chu chon sa takin chakna apek aring ani ma se sawen chon arwa mana chu atira tangkhan alo hrelok to a sol fragment la om chu sawen chon a refine ta ani chumia wang chon sol papet chak taka Northern Dragon King chu asiam ta ani sol papet chu a level ti punna sawen chuan thunder pula a hroya heti la hian huntian di chuan nihility devouring flame puina in hunmi seng chu tak sathar asiam saka he tak sathar nen hian hunmi seng chakna chu apung na sa hleya 7 star do seng level a thleng theita ani chumi hnuwa huntian di chuan sawen jong turin atir ani chuti rolling nihility devouring flame in po arwa mana diktak an sei dun po chu ancient clan zong amal te da bawani chumi hnuwa sawen te chu thunder pool an kal hnu chuan asol papet le siawi te chuan black demon thunder energy chu an level ti punan an lo hi pa hlotling takin sawen chu 5 star do seng middle stage sa akaya late stage thleng teu hle episode ma sa khan late stage thleng to kan tia ala thleng lawani papet 0.6 star do seng akai bok chulai hun chu sanan tum lai chuan lightning chak tak pula lo tlain sawen chuan thunder pool chung thuk taka chuan golden dragon pakhat a hmuta chu hmu chuan 9 profound golden lightning ani ti a hre ngala chu chakna hlom tak nei 7 star do sing level ne na te khin thei ania hemin hu hian episode thar chu en tran ta ani thunder pool tu chu en then phoka sawen chuan a hnoi thuk tak platform a golden dragon mu hil chu chiang takin a hmu thei ta ani black demon thunder stan takin an hual vela chu golden dragon chu sawen chuan pil lightning thunder chak tak ani thua safia tier 9 golden pil hloting taka refine ani chavin kau chho thean ni chu 9 profound golden lightning tia hriat ani bok chuti lai tak chuan siawi chu sawen taksa atang chun aron chuaka makti je thian chu mun chu amel kuala sawen chuan arel ruwa chuan chu golden dragon chakna chu a hlom tak zet ti angai tua a chakna chu purifying demon lata semo heavenly flame ranking up ani na nihility devouring flame amanen po tekhin the ani thei mai thei 9 profound golden lightning alawlana piang hian lele wana hing veka dosing level cultivator pa ngai tan chuan second khat po tur thei ani don lofa buta an chang ngala ni mai aom zia chu pil an refine zo a wana tanga dragon lightning chak tak ne na lo chuk thin ang kha ani sawen a papetin alo dan fo thin kha sawen chu a film khur hle line siawi ero a phur hlea 9 profound golden lightning chu a thei be sein pan atum tamai sawen chon rang takin amana film khulo taka chelo turina ti golden dragon chu hliam tor angin lama se aura chu ala chak hlea sawen chon achakna chu 7 star do sing level atal ala om ngai arin thu asoya chu wangchon dragon ti har chu a hlom hle don ti a hrichiang hle bokani sawen chon chunga soilai chu black demon thunders te chu anron mungala thinrim takin alam pan chun anrong kal ta thut mai thil omdan chu athalo hle ti a hriat chon sawen chu siawi le sol papet te chu hruain tlan chu atum ngala ma se black demon thunders te chuan anron zui sel chu hmu chuan siawi chuan mi hoisen angmia che da tum ta black demon thunders te chu eitumin adinga ma se an tam lutuk rang takin anron hual ngala an be ma chuan sawen chuan 3000 lightning movement technique mangin aron lason wata atlan chet pui le ta ani chuta sawen chuan siawi hne na chuan an mani be angai lo ti a hrila tlan chodan kong chu adap zel bok ma se black demon thunders te chuan an sun zom zela ma se an buana siam chuan a hnuai golden dragon mu hil chu ati har tang tatlat mai ami chu zoin a chetran ta siawi chuan sawen hne na engvain nge an tlan chiat ti azota black demon thunders te hi chu tiang khopa hlom an ni lo thu a sei sawen chuan black demon thunders te chu hne theima se a hlom berzok chu an hnuaya 9 profound golden lightning khu ani ti in achanga anti harani chuan 7 star do sing chakna nei an ma chhona ngai don chu kan jinga tu man kan ti thei don lo tia sawen chuan chu thua sei zo rol chuan golden pressure chak tak chu achunga aron tlangal ti a hria chu ora chak tak chu a hria chun sawen chuan golden dragon chu a har ani ti a hriam ngala chu ti rol chuan an hnunga chuan golden dragon chu aron lang ngala
thinrim takin aron ram chuak zui chulai hmun pumpuya chuan thunder energy hlom tak a chuak nga la sawen chuan rang takin a heavenly flame thil ti thein hmangin a bloka chuti lai chuan beidong takin siawi le a sol papet te chu tlan chhopui atum le ta sawen chuan a speed chakna tipung le zual turin a bond wings chu activate nga la ma se golden dragon chu an omna chu alo lok vek to a tlan chho theina tur omlo chuti la chuan golden dragon chuan aka golden energy a khol khoma dragon chuan sawen lampan chuan golden energy bread chak tak a phu chuaka chu atek chu sawen tan bok a har sa hle chu chu hmu chuan northern dragon king papet chuan a taksa mangin sawen chu aveng him ta golden energy bread chu papet taksa a alu rual chuan a taksa pumpuya chuan lightning andar ngal veka ma se chu ti rual chuan a chakna po apung chhotel bok ma se golden dragon chuan topsan ala tum lo chu ai chuan dragon bread atek voi ni na abot sailia chumi chan le na tan chuan sawen chuan phoenix le dragon bloodline power chu activate ta ahma dragon scale shield lian tak asiam ta ani vani thak takin attack local chu hloting takin sawen chuan a block thaya chuti lai tak chuan spiritual energy green spiritual energy chu an lo pung khom tana golden dragon taksa chuan an luang lut ta ani chu chu hre chuan dragon chuan a bei to lo pha ta a zoin a hnoya mai chama chuan a chuk le a amu hil le ta ani a chevela black demon thunder step chu an omna hmuna an kir le ngala ahma ang bokin an veng le ta ani chu chu en rang chungin sawen chuan sol papet chu a storage ringa ada luta a bond wings chu a deactivate zui bo chulai hun chu chho sana tumani spiritual energy chu golden dragon taksa alu sun zum zelti a reta a engthil nge thling ti a hriat chuan sawen chuan a ril ruin 9 golden lightning hian mania hriat na le fin na nei tumin spiritual energy a khol khom ti a soya hetiang kalphung hi purifying demon lotus flame le nihility devouring flame te hian an mania hriat na le fin na an nei danen ain ang hle golden dragon churin lo takin chakhle ma se tuna chon a chakri lo hle a chan chu a chakna zong tharau fin na ti punnan a man vek wangani a en rengla chuan sawen chuan hei hundrem chang thatak ni inanga ya engtin ma takin 9 golden lightning hi athunun the ani chuan nakin loka indona atam kar thaper ani theyang ti aring chu chu hre chuan siawi chu a phur le hle a golden dragon lampan chuan akal ngal ma se sawen chuan rang takin ati top le a dragon chaklo na chu mongtang kain athil ti thena chu tharum manga an ei zabani chuan hall of souls nen andang lampik lawang ti asoi bok midang din hun chetaka om chu an mani hlok na turatan an mangtang kai ve don ti na ani a chu chu sawen chu na du lo chu thua hret nu chuan siawi chu a beidon me hle a sawen na rel ruput mang chuan boina lian zoka a hroi lu don ni in a hria ani mei thei an pahni ein bek lai chuan golden dragon chu alo meng le thut maya boruaka chaktaka thlok chawin chuti ro chuan lightning chaktak alo chuak bok golden dragon hian kharau lam fin na nei atuma ma se akal mang hi thil hlom takania a thi pha theiani sawen chuan beglas hlom tak chu a hmu chuan makati hlea he beglas awang hin golden dragon taksa chu a chezelani shom ti takin au chuak ta golden dragon shom turlain hmu chuan a chevela black demon thunder te chu boruaka an chawa dragon chu an ron zial bet ta ani ani chuan tran puyan tuma lightning energy hlom tak lo chuak zel chuan aron ti na chun zom zel awang chuan black demon thunder te chu an puak tran ta an taksa chu pure thunder energy a in thlaka golden dragon a alwang luta chu chuan adin hun chia then khat chu a siam thale ta ani kamdangin soila 9 golden lightning chu a tharau lam fin na hlotling taka siam tura pui turin ain peya annun na chu an hlan ta ani sawen chuan heng zong hi alo thli renga chuti la chang golden dragon chu an thil thleng chu adu lo hle ani ti a chiang hle a thil ti tuma wanga a thian te ngein annun na an hlan lai thlir chu a theilo a chan chu black demon thunder te chu a ven hindu te an ni zok sia golden dragon chu ring takin a ram chuaka black demon thunder te chu top turin na hrilani black demon thunder te chuan an hrethiama an tol kirta chuta golden dragon chu ama chawin boruak sangzoka a thlok chhota ma se ataksa ti se thei lightning chaktak chu a chaklu tuka thui tak a thlok theilo thui tak a thlok ma chuan ain thunun theilova leilam pan chuan a tla thale ta ani chu chu mu chuan sawen chuan dragon chu a khongai hlea a thohala
apoi tak zet ti asoi 9 profound golden lightning hian a thian te ahum him the nan chau in siam dang lama du ani ma se tharau lam fina siam na tumna hian a thian te ngei thina chu a thlen ti a hriat awangin a ban sana lo chamna pom chu a thlang ta ani alo ti golden dragon mani ma sial na nei lo in pek na chuan sawen chu a hne hle a siawi lam chu a hoya golden dragon pui chu a rota golden dragon lam chu panin sawen chuan ama thil ti thina na satak chu a tharau le finna nei theilo n tura da tu alo ni jok ti a sei fia aom zia chu he golden dragon hi a chak lu tuka tiang tharau finna nei tur hian chakna an nei san paule a har sa tel tela a beglas ana tel tela chu wang chuan an hlo ting thei thin dawani ti chuan sawian chuan golden dragon hena hun ingma chen athil ti lai chu a top san ni chuan spiritual energy khol khoma hlothling taka tharau finna siam chu all samjok hliang ti asoya chu tiang ani lo chuan beglas hian a topa chuan ati hlum nge yang ti asoi bok golden dragon chuan sawian hian thutik asoi ti a hrathiama ngoi rangin amuta dodal na engma anei lo chuta sawian chuan a heavenly flame hangin dragon taksa a thil ti thena om chu ala chuak tan ta ani golden dragon chuan ado dalo revak lawa chuan ataksa atang chuan golden energy chakna hlom tak alo chuaka borok a chuan golden dragon chakna bulber chu alo chuak ta ani energy chu enin sawian chuan siawi lam chu a hoita a chet lavat turin atia siawi chu a phur nga hlea phur taka panin golden dragon energy a chakna bul chu a hiblu tanta ani refe a hibnu chuan ataksa atang chuan golden energy chaktak aron chuak tanta chuti ro chuan sawian point a hlok pui hle bok cultivation a aluta siawi in a hiblaya chakna lo lu chuan ati chakchun zom zelani hun engma chen nuwa chuan siawi chuan 9 profound golden lightning chakna bulber chu a hip zo ta vekani chumi nu chuan abana chuan dragon chin chena alo langta hetila hian sawi na cultivation level chu na setakin asang chhota 5 star dosing level sang ber a thlengta ani ahma khan ka sei suala early stage atangin middle stage akai chhozoka tuna late stage akai ta chia zokani chumi nu chu 9 profound golden lightning dragon chuan ama ti setu bera chakna nge chu a hlo nuwa a chaw hlea a level po na setakin atla niam bok he hunram chang hi mangtang kai sawen chuan spiritual energy khol khom turina puita tuntuma chun akal phung chu akal tuang ta hlea spiritual energy chu kongtin reng atangin dragon lampa chun akal khoma atak sabul vela chun vortex lian tak ai siam ta ani chu spiritual energy chu dragon chunga chun anlut ta ti chuan a topa chun 9 profound golden lightning chuan hloting takin a tharau lam finna anei ta ani spiritual intelligence tharau lam finna ti omzia chu entirnan heavenly flame a reng 4 na chin chuan anma ni in hriat na le finna an nei lawa purifying demonic lotus flame le nihility devouring flame te chuan an nei ani chu anma ni a hriat thiamna ngai to thiamna le mania mishing anga ngai to na man theina ani chu he golden dragon po hian anei ve ta ani golden dragon hlotin na mu chuan sawen chu alom hlea golden dragon po chu tiang bok chuan alom hle bok sawen bula chuan hlim takin aram thlok kwala lom thua sei ni inalang lui chungin sawen chuan dragon lu chu achula lele van zonga tuna chuan nangma chau hi 9 profound golden lightning mani tharau lam fin nei om chun inita atia dragon chu a tha nu chuan sawen chuan siawi nem thunder po chuan chu santa chumi nuwa chuna sin chu eastern dragon island ain thlaka tuna chuan adang lam vek to ani east west north le south dragon island ate ain then to lo zianin island palite chu azum khom le nu chuan dragon island chu pum khat an lo ni ta ani chu wang chuan ancient white dragon clan chu alo thang chak hlea tuna chuan island pali atanga indomi te chu anin pum khat to awangin an sipai chang chuna satakin alo pung to boka tunma neutrala omle boina pum pel tuma tlan bo tam takpo remna omle nuwa an lo pir le to bok heng mason na zongjong hi muin sawian chu alom hlea zian kai hruina hnuaya chuan ancient white dragon clan chuan an ro puina hlui chu an la let le thuayanga hun clan le gu clan tenin an din hun in ang tlangin an ding le ang ti angai to ani aom zia chu hun clan le gu clan a hian half step dodi level kai an om ve ve a ancient clan danga ero tuna chuan an om to lo
magical beast clan zinga dragon clan hian half step do di level kai an nei thina chu zian ni pa an emperor zukun ani tichon sawian chu queen medusa huturin akalta a medusa chon luikama alo ngak reng ani sawian chu aron thlenga roi tak ain nga tir wangin ngai dam adir ngala medusa chu anui suka apoilo ti ina changa sawian chu ama ain a chakjok nia hriat thua seibok sawian chon tuna chuan 5 star do single stage atheng to ti asoya thandar pula athil ton chu thil maktak ani thule beisei lo thil engmo zatin hemason na hi anei theinan apui thua seibok anin biak lai chuan zian chu arun lang ngala thani lai sawian chu akalbo ti alo soya chali nen po anrilu alo boy le ti soin hunrei jok alabo ni chuan anma ni ngei thandar pula an local ngei ang ti aseibok an ngei to zia thia chun sawian chu anui suka lom thua soya zian chu enin kalal nu dragon empress zian thani ka omlo chungin ancient void dragon clan chu ithak danglam veka dragon island hi hetiang taka rang taka alo har so hi ka bei se ngai lo atia zian chun inti thei takin chu afang chu apom hle sawian chun ni chuin zian hena akai thuna hnuai ancient void dragon clan chu rinhlel rolovin an hloling zel don ti arila chu tianga seizo chuan medusa lam chu ahoya skyminson alliance an ki le hunani thua sei chu thu hre chuan zian chun makti hmel za thian hetiang hin an chuak ngal thuai don emni ti azota achungdil taka chun sawen te chu reizok lo omse adu ani mase an lelvat angai chan chu a thiam ani skyminson alliance hian tun hnaya hall of souls andawa ne na changma se hall of souls hian engtik lai point attack dang an nei de theni chu wang chun sawen chu dragon alena omreng theilova akile angai ani achwa ma chon zian chun thilpek adu thua seya token pakhat ala chuka sawen hina chon apeta ancient void dragon clan alliance token ani zian chon skyminson alliance akile huna yawlo hina token chu peturina tia ancient void dragon clan te chon official skyminson alliance atel andu thur hril turina ti ani he hian ancient void dragon clan te chu skyminson alliance telfi andu ti na ani mase sawen chuan lak a hre hlea a chan chu ancient void dragon clan te chuan tun hnai me a harsana lian tak an tok ti a hriat nun tira dragon island palite insom khom le turin nasatakin an thok to a central plains thila inrol ai chuan an hnam chu chol ha dama ralbong taka om turina tia chu tiang thutluk na chuan nam chunga inlung rolo na siam theya a hroi tu ni na ati chethei ti a seibok chu tila chun medusa chuan heng thilpoi mo hi chu man mo taka ti angai lo ti alo sei ve boka mase zian chuan an thu sei chu ngai saklovin to ken chu sawen kuta a hlan ruita a thutluk na chu ama chawin asiam lo awangin thu ho mai sei to lo turina thila ancient void dragon clan zongjong chuan an lo rem defect to ani ti asoi ancient void dragon clan chuan thatna vekin an rul fo thin tu a sei fia bok sawen chuan an clan chu vai ni lai bo ran laka a chan chuak to a chu tiang a thil ti chu an thei hi ngai lowang chu baka nakin loka sawen hian harsana to ka ni chuan tranpuina adil thei bok ancient void dragon clan hi a thian an ni renganga a tu chuan atan anu na po an hlan duang ti zian chuan a hrila chu thur he chun sawen rel ru chu a khoi hlea zian chu ena alo puitling tak set to ani ti asoya tunma alo hriat to no pang a ve tak chu hroi tu puitling tak alo ni ta ti asei po chuta zian chu anui suka chu thu chu ani na taka chuan ama ir om chu ka soy ni lo ti ain puang ta an clan elder te soitan asoi chong me ani ti a hril heian sawen ni chu ati sa hlea to ken chu apoma alom tho soina chu elder song hena lan chong vek turina hrila nakin loka hunram changa nei chuan ama le ancient void dragon clan te to turin akile don ti atiam bok tuna ero chun ama le chairin chu chuan ngai ta ani atha nu chun sawen chuan special portal honga chailin nen chun portal a chun an lut ta zian chu anunga adinga akuta phara a tha ta ani zian mela chun lungai na chu alang chiang hlea sawen ten an kalsan le me awangin ahlim lawani chumi hnuah chuan a sin chu falling star pavilion a in thlaka sawen queen medusa te chu falling star pavilion an kir le ta master yolo mu chun sawen chuan a master chu chibaya buk ngala master yolo chuan him taka anron let le mu chuan alom hle sawen te chu alom muaka chuta medusa chu ena a cultivation point na sitakin ma alo son to ti mu chuan alom pui hle thua rila medusa chuan master yolo le
sawen te chuan mi mal taka in biak na nei an du nge ang ti a hre thiama chu wang chuan ngoi rangin akal san ta ani a chaw nu chuan sawen a zawh na hmasa ber chu aom lo chungin Sky Minson Alliance hian la om le boina an to kem ti ani master io chuan alu a thinga harsan na an to lo thuina changa ma se ilo kir har em awangin poison ka le khinglin te chu 9 sirin deep ground python tribe pa thilom dan chui chiang turin ka tira an nuwa chuan an silver dang plana ikal to ti ka hrele a chu chuan min pi boi zual hle ma se tuna chuan him taka ilo hol to awangin karel ru a ha dam ta an silver dang plana harsana te chu hlotling taka chinfil ani ti na ani nge yanga tia chu chu te chuan sawen chuan a mela chuan lungai mela ti langa sawen mel serious tak chu mo chuan master io chuan thil thalo tak a thleng ni in angai ngala eng thil nge thleng engkima tha ema tivata sawen chu rang takin anui le suka engkima kal tlong khop mai atia sawen an afiam ani ti a hria chuan master io chuan sawen lu chu aben saka eng vain nge khatianga min fiam ati nui chungin sawen chuan zi anin alliance to ken pek chu ala chuka master io hina chuna peta a to ken chu mu chun master io chuan makati hle chu ti ani chun an silver darum plan hian kan alliance an som du ti na em ni atia chu tiang klan chak takin an som le ani chuan Sky Minson Alliance sakda chu na se takin apung dona ni ati sawen chuan ni chugin alu abungata master io chuan he thulom taka ni atia chumi hnuwa sawen chuan master io hena omlo chungin hall of sosin ma an son em ti azota master io chuan hall of sos chuan branch hall zong po an chu san vek to ti na changa hall of sos branch zong chu rong takin anin sun chuak vek to ani ma se he hian arel ru ati boy hle ti asoya hall of sos chuan arokin thil lian tham ti tumin ain bo sei le ani nge yanga ti sawen chuan angai dan chi ani thu asoya an mel matero manna hriat theina tur kong an nei lo awangin tuna anti theom chun chu an chakna ti pun chun som zela hall of sosin an thil tum an pon chho ma chu nga mai ani hemi chungchang an soitun la hian sawen chuan thil engmo a hre chuak ngala master io lam chu hoya medicine ceremony nei hun chu a hnai to hleti a hriat thu asoya chu hre chuan master io mela chuan lungai deuh na mela mu thei ma se tuna chuan Sky Minson Alliance chu central pensa pol chak ber pol ani to awangin delve melo chu du thlan tur dang an nei to lo he ceremony chungchang an soitun la hian master io chuan amimal thil pakhat a soi chuaka anu le pa an boral ma khan tu thu sam hnung ber pakhat chau an hu chia an ming chu yoklana ancestral tableta zialu an du ani sawen chuan hre che chak takin chu tableta an hung da tur chuan enge an ma mo ti azota master io chuan mimal namtana thil makle ro pui tak ti to te chau chu choi mai na chu pek ani thua seifi a yoklan member tim te chuan ancestral tablet a an hing zialu hi an rim berania dam tak tum le du berani pok kumtam takalta an nama chho san nuwa kir le to lo ti a sei chun zoma tuna chun atopa chun hetiang hun rei tak nuwa akir le don ta adu thu sam per chu anu le pa te du thu sam ti hlotlin de an ming tapleta zi ani mase yoklan chunga hian ama ngai na lo tu mi eng mazat an om ti a hria chung te chuan an do dal nge yanga he hi ati hlotlin lo nan thei top an chu anga ti chu hria chuan sawen chuan in ring tok takin lungai lo turin a hrila iti turzong chu yokana kaltura in bo sei to pani mai thildang zong chu izirlai kuta hian da mai ro atia sawen chun aril ro asiam fel to eng ang harsana po lo umma se master io chu anu le pate du thu sam number ti hlotlin nan pui atumani chuti la chuan io chuan chuang takin sawen chu ena kumtam takalta aton tlangwal chaklo le mine ve tak chu a hre chuaka sawena thilti thei tak aloni ta chu mak ati lo theilo tunma akai hroina rin chan tu zirlai no pangchu khovela ramro pui berber te po do theya alo thang lian to ani yola chuan sawen hi mi hloi sen le tumru tak ani tak zet ti angai tua a chuang hle bok ti chuan yoklana kal tur chuan an in bo seita chuan khongai imi puina kama mo rio mai KTP Rising Day promo video hi Instagram a mino like sak ve sham ula kan group pakhan na kan ni chuan rang taka azom na lo ti chuak an tum donia comment a link ka da e